Pathian thu i ngaithla nghal ang u. Genesis bung 35 na chang hnih leh chang thum thu. Genesis bung 35 chang hnihnaah hian, Tichuan Jakoba, Jakoba'n a chhungte leh a hnena awm zawng zawngte hnenah chuan, In zinga mi, midang, Dang Pathian awmte chu dah bo daih ula, inti thianghlimin in silhfen te thlak rawh u. Tho ila Bethel-ah i chho ang u. Tichuan kan mangan lai min chhang a, kan kalna ka hnen awm zel Pathian tan khan maicham kan siam dawn nia, a ti a. In Exodus aw Leviticus bungruk chang 13 tawi te hi ngaithla leh ila. Leviticus bungruk maichangah mei a nung reng anga a mit tur a ni lo. Lalpan kan za tan a thu malsawm bawk se. Amen. Hetikin zingah hian Kristian chhung campaign huam chhungah chhungkaw mai chak siam, chhungkua Pathian biak chhung inkhawm kan tih thin a kha ngaihtuah thar leh hlawm ila tih kha kan thlang a. Hei kum 40 dawn lai kan kohhran hmeichhia ten chhung inkhawm hi Nappuiah an neih tawh a, tehna fum pawimawh tak an nei a. Tin, Kristian chhungkaw committee ten thil dang nei a um zuiin tun thleng hian chhungkua te leh chilin thahnem ngai takin Kristian chhungkua ten kan tih tur te ti thei turin min kawhhmuh a. Kan kohhran chhungah pawh nizan kan ngaihthlak tak ang khan kan kohhran hmeichhia te leh Kristian chhungkaw committee te nasa takin an chang a, hehna bei zel dawn a. Chumi avang chuan Kristian chhung campaign pawh hi neih a ni a tih kha hre nawn leh ila. Hei chhungkaw maicham han tih hi Chhungkua a a huho Pathian biak tur hma tang kan tih thin a ni a. Mahse tuna kan kohhran inkaihhruaina ah hian chuan nitin vawi khat emaw, vawi hnih emaw tal nei thei turin chhungkua te min ngen a ni a. Chumi thulna tak tak chu kan la hre tawk rih lo a, kan hre viau tawh a. Tunah hian ram pumah pawh hma kan sawn nasa khawp mai a, chhung inkhawmah hian za a sawmnga chung lam daih ram pum huap pawh hian kan ni tawhin ka hria a. Hei kan kohhranah tak hian za a engtiin nge nitin chhung inkhawm nei tih hi kan hruaitute ka zawt chiah lo va, tukin zingah hian a pawimawhna leh hlutna Tih hi kan ruah a lang ve a, he thupuiah kan nei dawn a ni. Pathian biak han tih hlim hlim mai hi ringtute bat tlat a ni a. Khuinchhang kan zir thin lo pan lai chuan engvangin nge Pathianin mihring a siam? Amah fak tur leh chawimawi turin kan ti dal dal thin kha a ni a. Miin Pathian a biak duh loh chuan, a pawl duh loh chuan, Pathian siam chhan a hlauh a ni phawt mai a. Tun hma hmanlai an ti zawk ila, kum 1951 lam daihah khanin America ramah khuan Pathian a thi tih hi an sawi lar khawp mai a. Lal Isua Kraws a thihna ni lo, Pathian tak tak hi a thi daih tawh, biak tur a awm tawh lo tih lam zawnga sawi an ni a. Campaign an bei a, tin, Lehkhabu an ziak a, Pathian hi tumah be tawh suh u, biak tur a awm tawh lo, a thi daih tawh an ti ni vel mai a. Chu chu ringtu dang deuh te, ringtu lem deuh te chu an dang rih rawih nghal mai a ni. A, an tawngtai duh tawh lo va, Pathian fak duh tawh lo va, biakin an kal duh tawh lo va, Pathian a thi tawh an ti mai a. Tlai khua hnuah Billy Graham-a kha an zawt ve a. Ka pu, Pathian hi a thi tak tak em mi? a ti a. Ani chhan dan chu a danglam daih mai. E, thi teh sawi a, tukinah pawh amah nen rei deuh kan inkawm asin, a ti a ni, a ti a. Billy Graham-a nunah chuan miten Pathian a thi an ti avangin, A thi mai awm tak mang e aw, kan tawngtai a reh hum hum mai sia, kan kawmah min chhangtu awm mang si lo a, a thi mai tak tak ang a, tiin a rilru a inngaihtuah hah vum vum ve lo va. Miten Pathian a nung tia biakin lam an pan sup sup avangin a nun tak loin ka tisual bik ang e tiin biakin kha mi rualin a pan ve mai mai bawk lo va. A thinlungah khan nung a awm a ni, che a awm a ni. A thinlunga thlarau thianghlim nunga chet tirtu a khan biakin a pan tir thin a, chhung inkhawm a neih tir thin a, rawng a bawl tir thin a, Pathian a fak tir thin a ni a. Chumi thinlunga nung min tur chhuaktu Pathian rawn bawl lo thei lo a thlarau thianghlim ina nunga keimahni a thawh loh chuan Inkhawm te pawh hi harsa tak a ni. Tlawmngaih kan chhuah thin. Chhung inkhawm kan tih te pawh hi kan rawn ti lo lo a, kan sim leh a. Rawngbawltu ten lo leng a, kan rawn ti thar leh a, kan sim leh a. Khatiang khan tluk leh din inpawlhin chhung inkhawm te pawh a kal thin a ni a. Vawiinah hian nu leh pa te bik takin chhungkaw enkawltu kan ni a. Kan chhungkawi Lal Isua din a nia, a ta kan ni a. Nitina vawi khat na reng reng chu chhungkawi Pathian hma thing thi tlang tur kan tih zia hi kan sawi thar leh dawn a ni phawt mai a. Le chhungkaw maicham kan tih hi Kohhran leh chhungkua tan hian a hlu em em mai a. Tunah hian kan Governor khian kan veng chhunga chhungkaw pakhat hi thlang bik se la, in chhungkua kha tlai tin dar rukah phone in ka rawn be dawn cheu a. Lo awm kim thap thap lo, mi ti ta se la. Tin, nangni pawhin ka hnenah in mawin chhungkaw mamawh apiang hi rawn sawi rawh ti ta se la. Kan awm kim tha duh viau in ka ring a, dawr kan khar sawk sawk ang a, dar ka inawm loh hman hman loh kan ram ang a, ram kal kan awm thuai thuai ang a. I va hmanhmawh ve ngei tih dawn mite min tih chuan e ka chhungkua leh ka valruak ka inpe dawn tianga in inbiakna thu te chu in chhuang anga mi zingah in sawi in sawi anga keini chu tlai tin ka valruak nen kan inbia kan ti anga kan chakawpui anga kan chhuang anga kan kim thup thup in ka ring. Khawvel ram zau tak ngaihtuah Mizoram pin hmawr tia chuta Governor in tlai in a biak mah chutiang khawpa kan thlahlel a nih chuan lei leh van lal ber kan nunna vawngtu, kan chhungkua nun zawng zawng vawngtu, kan thih huna chatuan nun min pe theitu kan dam lai ngei pawha Engkim a kan engkim, kan mamawh zawng zawng chhanna Isua. Chu mi chuan tlai tin ni tin kan chhungkua hi biak min duh a, min sawm a, min ngen a. Mi ngau la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh ka entir dawn che tiin chhung tin te hi min hrilh a. Mahse, kan be chak tlat lo. Kan be duh tlat lo. A tulna kan hre tlat lo. Enge in awm zel hian? Lal Isua biakah hianin tunlai khawvelah hian milian biak kan peih daih zawk mai a. A Minister Bangla te, bialtu mla Bangla leh engemaw te chuan tuk tin an khat thup thup zel mai a ni a. Thingtlang atangin mi lem pe tur an lo kal a, a zin an nghak a. Varanda ah a kar tuan tuanin an chang thei a nia. Milian pe tur chuan ka inpe khawp mai. Mahse englai pawh biak theih kan Pathian kan mamawh zawng zawng chhanna kawltu ni bawk si hi. Chhungkua hian engatinge kan biak hreh tlat? Engatinge nitina hma thin thin hi kan thei tlat? Tiin inzawt ta ila, a chhanna chu mahni theuhah siam tur a ni. Kan nuna vawngtu a ni a, thenkhat chhungkaw thenkhat chuan Lal Isua hi kan kawta mi chak hun ang deuh hian kan ngai emaw chaw tih tur a ni a. Harsatna kan tawh a, natna te, vanduaina eng emaw kan rawn tawh hian va khelh teh u, va ko teh u, vel tih dam sak teh se. Hei kan harsa lutuk ta kan ti a. Kan tawngtai a, kan sawm a, harsatna zawng zawng min chinfel sak a, damna te kan nei a. A, hei kan dam leh ta. Awm ve leh chu se, pathum tha leh deuh kawtah chuan tiang tawk vel chauh hian em ni Isua kan kan biak aw chhungkua hian. Engtin nge hlauhpawhtuin a tih? Hlauhawm kan tawh lai chauhin kan haphan mak kan laiin amah kan hre leh si thin. Chu mai chu a tawk lo ang tiin min hrilh a. Kan tuar leh kan thih kan nat chuan Isua biak hi a tawk lo a. Nitin a hmaah chhungkua te kan thing thlip hi kan tih tur a ni a. Pathian kan biak loh chuan khawvelah hian chhungkuain awmzia kan nei lo a, mimal nunin awmzia a nei thei lo. Tin, Pathian kan biak a, nitin chhungin khawm kan nei hi A hlut em em na chu fa te tan hian a hlu ngawih ngawih a ni. Fa te tana rohlu kan sep khawmna a ni a. Thufing chuan i fa chu Pathian biak dan zirtir la, thil dang chu Pathian a zirtir ve mai ang a ti a. Tlangval lian pui pui Pathian biak thiam miah lo, nula hmeltha tak tak Pathian biak thiam miah lo, Kan ramah hian kan awm lawk mai. Chuvangin naupang te ka tanga Pathian biak kan thiam tir chuan hei sa nitin sikula zirtirtu te min hria a, kei pawh primary sikula zirtirtu ka ni ve tawh a. Naupang exam dawnah hetiang question paper kan han sem hi Naupang te reuh te te zawhna chhan hma an kuna an an tawngtai lai ka hmuh hian ka zah tlat mai ni naupang hi. Kha mi naupang lo chawr chhuahna kha chu chhung inkhawm thin an ni deuh zel mai. Khatiang khan naupang zirtirnaah hian Pathian biak hi kan thiam hmasa tir ber chuan Thil dang zawng zawng chu Pathian a zirtir vek a lo ni a, naupang tan rohlu a ni a. Thu Kawnpuiah khuan Upa Malsawma a awm a, Vawikhat chu Kawnpui ka zinin Upa Malsawma hmu lo hian ka haw dawn lo a, hun remchang min siam huna a kawmna tur ka ti a. A inkhawm peih tawh lo a, stroke natna vangin khum a hmu reng a, chulai chuan Ka biak duhna chhan chu a fate pathum hi theologian a chhuah vek a ni, Pu Pamalsawma khan. Hei Reverend Zai Lanzama, Taiwan-a kan missionary pension ta Reverend a ni a. Tin, Reverend Vanlalchhunga, kan moderator pension ta bawk kha a ni a. Tin, Doctor Lalrinawmi, Bangalore-a lecturer senior khu a ni a, a fate vek an ni. Reverend pathum a chhuah a, a dang zawng chu Kohhran upa an ni vek a ni. A fapa te ber chenin Kohhran upa an ni vek a, amah pawh Kohhran upa a ni a. Reverend leh upa chhungkua an ni ringawt mai a ni, an chhungkua kha. Tichuan ka zu kal a, a tawng peih tawh vak lo va, Ka pu, i chhungkaw enkawl dan thu ruk hi min hrilh teh. Mi pulpit ah pawh ka la sawi sawm duh dawn a enkawl ah, tiin ka zawt zawt mai a. A, ani kha pa tawngkam thiam vak bik lo hi nia, ngawi teh, min zawt a ni sia, ka van sang thiam lo che ve. Kei chu pamawl ka nia, lehkha thiam lo ka nia, ka hna te hi a kawr khawp a ni. hruan khawp a ka dah te hi thing thel a ka nawm lai phei chuanin ka lo vah zawh sa thlam hi miin vah lo emaw an ti thin a ti. A tiang khawp a hnap awrh kha ka nia ka tia sawi a sawi a, puak chhuah tur ka nei lo mai dawn ni awm maw ka tia. Mahse hei hi a sawi ta a ni. Ka fate hi enkawl ka thiam lo va, psychology in tih te ka hre ve lo va, thiam chhun erawh chu ka nei a, ka thiam chhun chu chhung inkhawm leh mimal tawngtai hi a ni a ti. Chhung inkhawm bakah hian ka fate hi fa pakhat ka neih chuan zan khatah a pualin vawi khat, fa pahnih ka neih chuan vawi hnih, pathum ka neih chuan vawi thum, pali ka neih chuan vawi li, panga ka neih chuan vawi nga, paruk ka neih chuan vawi ruk. Ka fate hming kim thlaiin an pualin chhung inkhawm bakah hian ka tawngtai thin a, ka dam loh zan pawn chu chu ka theihnghilh ngai lo. Ka ti a, ka pu chu chu ni chu hlawh tiin ka chhan ka ti a, tia chu chiah chu nia a dang a awm lo ka ti a. Keini pawhin kan fate hi kan tawngtai sak ve tho a, amaherawh chu wholesale in kan bei a keini chuan kan khai khawm mai a tia. Nang chu a mal malin ka ti khan maicham i siam sak a. I hlawhtlinna bul chiah tih chu ka ti a. Tichuan a sawi zel a, ngaihnawm deuh deuh kha tawngtaina thuah khan ka fapa pakhat hi khaw dangah zirtirtu in a awm a ti a. Zu a in hi ka ring ngai reng reng lo va, Pathian kut a ka lan thin avangin. Mahse a thianpa lo kal a, ka pu, i fapa nen hmanzanah zu kan in ve sin. An ti chu min hrilh lai tak khan kawtah hmang ka lo hlai a, lo bet chungah hian min hrilh kha ka phu zawk mai a, ka chem ka hlauh lai pawh ka hre lo. Lo bet chungah kha ka let nghal tawp mai a, ka phur deuh dat dat hi a lo ni a. Ka khumah min zawn lut a, ka lukham kha ka mittui a hmu nial khawp kha kan tawngtai a, ka veng hawk mai a ni. Kei chu chhungkaw harsatna ka tawh hian Pathian ka biak hi chu ka veng hawk mai ni, lehpek pawh ka nei lo te khan ti chuar chuar a, a ngaihnawm khawp mai a. Tah chuan dan ka va lai zui leh a, a tuk lawkah chuan ka fapai lehkha min rawn thawn ta ti. A nau kha i u lehkha chuan chhiar chhuak teh ka ti an chhiar a. Ka pa, ka thianpa nen zu kan lo in ve a, mahse zu ka inzan atangin tun thleng hian ka la muhil miah lo. Kan muhil dawn siat siat thin a, Pathian nena in inbe lai hmel hi chiang lutuk maiin ka mitthaiin a lo lang thin a, ka zak lutuk a. Muthilh ka tum poh leh ka mu chiang a ni mai a. Ka muhil ngai lo reng reng a, ka pa tun atang hian chuan lo hre rawh. I fapa ka ah hian a dam chhungin zu far khat pawh a lut leh tawh lo ang tih lo hian che. I fapa tiin a hming an ziak chu ka hnam lai lai kha ka let leh tawp mai a ti lo ve tak a ni. Ka lo phur leh a, ka lawm lutuk kha. Ka khumah bawk khan tin min zawn lut leh a, lawmthu sawi kan tawngtai a, a ti tiang khan min hrilh teuh mai a, ka sawi vek chuan i ka khawtlai zawk a, chu chu kan duh tawk mai. E chhung inkhawm nu leh pa te tawngtai na hi kan fate tan rohlu a va ni em tih kha kan sawi chhan kha a ni a. A pa khatiang tak khan tawngtai mi ni lo se Irreverent pathum an awm thei lo, upa pathum an awm thei lo. Chuvangin nu leh pa te tawngtai na hi naupang ho te tan hian benga sum hman sen loh kan dah a erawh hlu lei leh zau hi leh ram zau tak Pa te kan hmuhchhiah te hi chu thik takin kan thih hnuah inchuin a inkhing mai mai ni kawn a, inhuap hlum duh khawpin fa te hi unau inthen duh khawp a inkhing mai mai. Tawngtai nan hmuhchhiah loh, chhung inkhawm pawimawh nan hmuhchhiah loh, chu chu a hlu ber a, hei ni a nu ni hei kan thih a, A unau hian tam khawp mai a, a nu a nu hian ro a sem a ni, a pa hi naupan lai a thi a nia. A nu hian ro an sem chu DL Mudia hian san a nei ve ta lo a ni. A vui deuh hlek a, a nu in pindan a hruai lut a, Mama lo kal teh. Khawvela i pa ro hlu hi i chang ve ta lo a ni nang chuan. Amaherawhchu khawvel ro hlu aiin thil hlu ka pe ang che Mama. A Bible hlui a la a, hei hi nei rawh. Bible hi i chhiar ang a, i unaute chan zawng zawng ai a let sang tel ro hlu i nei dawn nia tiin Delmunia chuan a dil chuan lawm vak lo na la a, a pindan ah pawm lut ve ta a. Mahse kha Bible khan chhiar an chhiar a, ro hlu a hmu chhuak nasa tial tial a. Bible chhiar lamah hian Mudia hi tumah la tluk lo a ti thin a. Bible lo chu lehkhabu dang hian chhiar ngai lo reng reng a ti a. A hming lemah pawh The Man of the Bible, Bible ngaihna tiin an ko ringawt a ni a ti a. Tah chuan khawvela thuhriltu lar leh hmingthang Harna lo thlen dawna harna meichher chhituah Lalpan a hmang ta a. DL Mudia hi a unaute tuman an hre lo. Mudia erawh hi chu khawvel hmel biak a ni ta a ni. Engvang nge kan tih chuan a nuin he khawvel ro thil hluai khan Pathian pianna Bible, Pathian pawlna Bible ro hlua hnuchhiah vang a ni. Kan fate hi nge kan hnuchhiah ve a? Kan chhungkua hi nge eng ro hlu nge kan fate tan kan neih? Mi chhe ber tan pawh, mi ti lei hlawh chaw paih zawng tan pawh ro hlu ropui ber chhungkuain kan neih chu Bible chhungin khawm Pathian biak thiam tir hi a ni. Chu ro hlu chu keimahni hlum velah hian kan hawn chuan Chhungkua kal zel hi kan mual pho thei lo reng reng. Chulai kan fate rui thin mah se, kan fate kan duangin awm lo mah se, chhungkaw kal zelah hian kan mual pho hlem tawh lo. Chuvangin chhungkua hi nitin Pathian hmain ru thin ang u. Kan fate nen hian Pathian hma put ila. Chuvangin chu chu kan tih theih sang ber a ni. Henry Grady-a an tih hi England rama an rorelna in lian Capitol an tih pawn hlawh pui a ni. Henry Grady a tap zawih zawih mai a ti lo. Hei hi maw Lalpan kan ro kan ram rorelna in lian min lo pek chu. Heta tak hian ni maw kan ram hruaituten kan ram that nan rel a ti a mittuet la ropui ni khawp mai a. An hawnga thingtlang khua a zin leh ta tih chu thingtlang khua rap in chhe deuh mai a khan a thleng an tel a. Tlai lam a lo nia, a thenin te naupang khatin an lo hawng khawm sap sap a. Nu leh pa tir ngai mial angin chaw tawlah tui an hmun an kut an sil a sawi tur khan an sawi hma khan an chhuat la khan ten an chhing thi ta thap thap mai a. A sin leh sirah nu leh pa an chhing thi a. Chung lam hawiin pan pharin an an tawngtai rual tak tak mai chu an chhungkua chu naupang te te khan a pang pang mai a. An chhungkua an hlan a, an khawtlang an hlan a, an ram leh hnam Pathian tan an hlan a. Henry Grady-a an mikhual pa chu a maimi chhing thei der lo a ti lo. A en reng mai a, chu hmel chhungkaw tawngtai chu an han tawngtai zo a, an Amen chu a ding tawp mai nen mikhual pa chu. He taka pitawlh an rawh laia a mittui tla ai nasa zawk khan a mittui a liam a luam a. He kan ram dinsualna hi rorelna in lian kan pitawlh khu pawh ka lo ti thin a, ka lo van hre sual nasa em. Nang niang chu tlang khua chhungkaw mawl te te a lang. Mahse tu leh zala Pathian au thin tute avang hian kan ram Lalpan A ti ropui thei chho a ni tih tuna ka hre ta a ti a, rawn chhuaina tak ta a ni a ti a. Ram ropuina tu hi nge ni vailah pawh hian Nizara te pawh Kawrhano kan tawngtai rual a. Local Council atangin lehkha te kan hmuh pawh hnain kan sawmhmun khawtla hi a ni e, tunlai hi kan mualpho kan mualpho mai tiin thahnem ngaiin Local Council member te pawhin Pathian an rawn a, Kohhran ho pawh kan tawngtai rual. Khang sawmhmuh ah khan eng nge pawimawh ber kan tih chuan he kan crusade a biakin a kan lo kal chauh ni lo hian chhung tin te hian kan tu leh fa te nen kan chhungkua nitin in Lalpa tan hlan ila, kan khawtlang ti mualpho te chhungkua bik ni lo turin in hlan ila, kan ram tan dil ila, kan ram roreltu te Pathian kutah hlan ila. A va ropui dawn em? Chu chu kan duh tlat si lo chuan, kan tih si lo chuan political platform ah ram hmangaih a mipui tla hi dawt a ni ngei ngei ang. Community hall ah te khawtlang hmangaih hle ila, hetah chhungkua tawngtai duh si lo ila, dawt a ni duh khawp ang. Chuvangin a bul tanna chhungkua hian i luh bang hian chutah chuan Lalpa pawl ila kan tu leh fate leh Pathian hma chhingchhi ila a pawimawh ber ang a tih hi khawilai hian i ngaihtuah teh u. Tin, chhung inkhawm hlutna em em chu tam tak sawi tur a awm ang a, ka rilru ah chuan Mahse tiang kan khai khawm a, chhung inkhawm nei mite hian vanduaina leh vanneihna hi an dawngsawng thiam bik tlatin ka hre thin. Hei a hmingin pastor kan ni a, mitthi kan bui fo mai a, a thihna chhe tak tak a thi te pawh kan bui a, Bungkawla kum hnih dawn chhung khan Zatel ka pui hman a thei ringawt pawh hian a mak khawp mai tunlai kan thih tam zel hi. Ka rilru reng chu mitthi kan nei a, khuarin a pui tura ka kal reng reng hian khawhar chhungte chi hnihin kan awm bawk tiin ka ti a. Chi khat chu Thlamuanna thuchah pawh ngai ngaithla thei miah lo va, kuang zut zut mai, ruang zut zut mai. Lo ngawi deuh ta che aw, khawngaihin tia upa ten an khap pawh a khap hneh thei miah lo. A hnuah an tuar nasat luat tuk avanga thisel lo zui a thi ve ta mai te an awm zawk. Tawi zawkin sawi ila, chhungkaw thenkhat chu an tap hlum a ni ber mai. Tin, chhungkaw thenkhat chu an mittui tla ve tho mah sela, an mitmuin tiang awm ve ta lo te hmain hman kuai kuai ve thin mah sela, ber tur Lalpa an nei a, a pawtawm tak takah chuan. Pathian fak hlan sakhan lam dawr dawr a he ni Isua zar ka ta hi lem chu a lo thleng se ka him a ni a kut phah ropui chhungah an ti a. Lusun nikhua hi na in kawr ruam atangin Lalpa an fak a Pathian he hma lam dawr dawr thei ka hmuh hian ka rilrua tehna chu keimah zirtir ve danah chuan Chhungkaw tap lum deuh thaw ho kha chhung inkhawm ngai reng reng lo a ni deuh zawk. Thil a inkawr ruam zawh mek lai pawha Pathian fapa lam dawr dawr thei kha nitin a Lalpa pawl thin a ti nih zel mai ka ti. Chhung inkhawm chawp a pawimawh em? Chuvai kan chhungkua hian nitin Lalpa pawl ila. Tawngthu chhe lo la tila chuan i la thi dawn, kan naute in la thi dawn. Chumi hmachhawn tan chu le kan tih chuan khawvel finna tangkai tawh miah lo nia. Benga i pawisa dah te kha tangkai tawh dawn miah lo a nia. Milian ten tangkai tawh dawn miah lo a nia. Chutih hunah chuan kan Lalpa chiah hi chhungkaw ban hnuaia tawp khawpah chuan kan pel tur a ni leh thin. Chuvangin tun atang hian Pathian tia ila, Pathian tan nung ila, ruan tlangah pawh pastor complaint a ti leh daih teh. Kan pastor fapa tleirawl ve dawn tawh hi tuiah a tla hlum a. A sikul kal bangkah ruan tlang khawlaiah tuiah a rawn tla hlum a. Chumi kan vui ni chuan kan pastor chuan kan fapa hi kan sun hle mai, a nu phei chu a at phah dawn emaw ka ti hial a ni zan te khan a ruang kan men na. Amah chu zan lai pel khan ngaihtuah chhuah kan nei ta a ni. A ngaihtuah chhuah sawi chu tuia tlak dawn zing khan i kan sawi hmain i tuk tih hian chhung inkhawm kan nei a, ama hun kha a ni a ti kan fapa kha. A tawngtai na chuan Lalpa vawiina kan chhung kawt chunga thil lo thleng apiang hi remruatna ni rawh se a ti a, kan la hre chiang khawp mai a. A nu phei chuan Hallelui a pe hial, Amen a pe hial a ti a. Amah te kha ka mi han chu le lo tla hlum leh ta si a, e a tlak hlum dawn a kan Amen hlat vek tawh lo phei chu Pathian remruatna ah kan ti khat kan dam ta a ti lo. A nu te kha rawn nui chhuak leh thei ta a, Lalpa nena lawmthu kan sawi a remruatna I remruatna in harh hing tunah zawng huina tur hlen a lawm lo tih hla kan sa a. Chutah chuan he van duai nei kan hmasawn thiam ta ni tih a a ngaihtuah theih. Chhungin khawm chu a lo hlum ang e aw. He ta chhungin khawm kan neih kha he ta kan harsatna kha lo sutiam daih paih kha a lo ni a. Chuvangin Samuel khan engtin nge a tih? Tawngtai pawn a Lalpa chu kal sual chu a tan a hnai lo a ti a. Kan tawngtai a, tawngtai hma ve atang khan sual lama min veng a, tawngtai hnu ah pawh kan chunga harsatna lo thleng tur kha Pathian kut a kan inhlanna khan min hmasawn thiam tir thin. Chuvangin chhungin khawm hi lut tak a lo ni a, kawr kha kan zu kal kualin, Biakin khawmpui ka zu hman ṭum pui ṭumin kawr phah pawl lai tak chu a kang a kang chiang mai a. In engzah nge kang ralh kha kang hlum te pawh khan mai. Chuan sawn nu pakhat nen kan thu dun a, a nu a kang hlum a, a pasal a nu kha an fanu nula a kang hlum bawk ka ni. Chutan sawi chu ka fanu nula kha a la thi lo a, ka nu chu thi tawh a. Kawr a kawr ha zawng zawng kha ten a sawr vek a, a taksa kha duk vek a, dum vek bawk a. Thiar leh puanah hian kan mut a, puan pawh a sin thei lo a. A taksa si lo hian ka rang kan ta a. Hian kan phu ringawt mai a. A thian nula te khanin chei nal tak takin tian e an rawn kan a, ka mittui an ka thung mai mami en thei thian te chu nal tak an in che nang chu kawr pakhat pawih han thei si lo puan pawih sin thei si lo ka ti lai tak khan ka rilruah khan van ropuina hain an hmel ka hmu ang. Tih kha lo tum ta ni. Tah chuan ka rilruin chhung lam an thlir a, ka fanu thel rek kuala kan mut reng kawr pawh a thei lo kha van ropuiin a hain a hmel ka hmu ta tlat mai a ti. Chutah chuan ka hlim ta lutuk a, Hallelujah ka pe Pathian ka fak ta a. An thi pawh khan ka mittui kha ka dawn reng reng. Hetah chhungin khawnna kan tawngtai dan zawng zawng te kan ngaihtuah a. Kan chhungkawi vanduaina rapthlak leh a kaw tawp pawh lo thleng ila Lalpa kutah kan awm a ni tih kha kan pa nen kan han hre chhuak chu. Ka nu leh ka fanu a ti avangin thlarau lam nunah kan hlawk em em a ni a ti. Vawiin nula te u, chhung inkhawm kan tih hi inelna a ni lo, sil hmuhna a ni lo. Mite kan ti sup sup a, i ti hmel ti nasa tih a ni lo. I chhungkaw leh ka chhungkua hian Lalpa kan mamawh tih hi kan fate sikul kal hi tlai an lo hawng leh ngem tih kan sawi thei lo. Ani leh keini office kal hi kan hawng leh thei em tih kan sawi thei lo. Zingah Lalpa tan in hlan ila, tlaiah in hlan leh ila, engkim mai hi kan chunga thil lo thleng hi A hmachhawn dan kan thiam ngei ngei a. Kan thianpa pakhat officer a nia, a nei tawh deuh hlek ang. TV hi kan la nei lo a ti. Ka fate hian Ka pa TV i lei ve ang. Officer i nei ve bawk a, tunlaiah kan hmusit vang ni lovin peon te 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 pawhin TV an nei a, i lei ve ang ka ti a, an ti a. Kei khan TV in awt tih reng reng ka hre ngai ve. Kan chhungkua hian kan duh apiang hi chhung inkhawmah Lalpa kan dil a, min pe zel a. Chhung inkhawm in tawngtai nen TV in dil pawh ka la ti ngai lo reng reng. Chuti nih chuan chhung inkhawmah Lalpa i dil ang tih kan tupa te reuh te khum ling mi hian a lo la tak lutuk a ni. Chhung inkhawm a tawngtai kha a hauh ta ziah mai a, khat atang khan Aw Lalpa an tih reng reng hi TV ngar ngar hian dil ta mai a, a dang kha an rilru hal lang tawh hek lo. A pi nen a buai kha mek mai reng mai thei kan tia. Kan an leh zel TV kha kan sitting room ah kan an that a, kan tupa chu a lo tlan chang chang a, ka pu ka pu, Pathian nena TV kan dil kha kan chhungkaw hei min pe ta, ka lu ka lu, lawmthu sawi tawngtai phawt ang a ti. A TV kha ngaihsak lo reng reng a ti. Pathian chiah kha ngaihsak a, Pathian a dil kha min pe a, a hnena lawmthu sawi phawt kha a duh ni ti. Ngaw rawh mama, tian star te kan han pawt ang a, kan han fit fel ang a, tlaiah chhung inkhawmah lawmthu kan sawi dawn lo ka ti a, ka lo ngaihsak vak lo. Tikhan eng emaw hri zawng a hetia kan ber room ril bera ka lut kha kan tupa te chu Kan khum kawng ngheng hian khian a lo chhing thi a, hian ba lo kal a. TV kan nei avanga Pathian hnena lawmthu sawi khan khian a lo tawngtai mawlh mawlh mai lai kha ka va hmu a ni. A, a zahawm reuh khawp mai a tih thu kha a sawi a. Chu, kha kha. Chhung inkhawm nei thin te hian Kan chhungkua malsawmna lo thleng hi Pathian pekna zang an hre tlat mai ni naupang te pawhin. Kha naupang te kha tiang a lo thlang nen zel pawhin a bo tawh dawn lo reng engvang maw? A chunga thil lo thleng ah khan Pathian biak dan a thiam tawh a, Chumai nen ti zawng pawhin khawvelah hianin kal chho zelin a tam thlengin naupang chu kalna awm kawngah zirtir a upat phun pawhin a tha lo ang tih chiah a ni. Chuvangin chhungin khawmin kan kan fate tan a ro tha. Simon Santi a phei chuan heti hian a sawi a, Sipai officer, sipai lal ka ni a. Ka thuam famkim ang an inthuam chu ka hma hian sipai a sang tel hian salute min pe a, ka lal khawp mai. Mahse ka ropui lai ber chu sipai lal ka nia ka hma salute min pek lai kha ni lo. Ka chhungkua kan dining table kan chawina dawhkan Pathian biakna maicham altar a kan chantir laia kan dawhkan sira ka fate nen chhingchhia Lalpa kan biak lai hi kan chhungkaw ropui lai ber Pa kan inang a ka hlut lai ber a ni tih hi chu Wenihem pa ti u, enge kan hlutna? Nu ti u enge kan hlutna? Chhungkaw lem hi ziak Kristian chhungkaw lem hi ziak dawn ta ila, kan bungraw hlu pui pui ziah la ngai lo ber. Kan cement ban mam tak tak te, kan furniture dum nuam tak tak te ziah la ngai lo ber. Chhung inkhawm lai lem hi ziak ila Kristian chhungkaw a fiah ber ang. Chu chu mahni khan mau pawh vengah sawn an upa lo leng a, ka office ah kan zirna inah eng ei duh ka ti a, a thil lei emaw rawn zirtir che ka duh ni tia, e ka thiam lo angai emaw min zirtir dawn ka ti. A sawi chu mau pawh chuan kan kan lakna chu Kristian chhungkaw committee ten I in tinah kan lut ang a, an tawngtai lai thla kha, an chhung inkhawm lai kha kan la vek ang a, camera in kan print lian anga fiah deuhin chhung tinah kan tan dawn chu chu an chhungkaw kima an tawngtai lai kha. Chumia an an lem lian tawk fiah taka kan tah hnuaiah chuan Kristian chhungkua chu. An ṭawngṭai ṭhin, Lalpa an pawl ṭhin, chuti khati tiin khati lai tak kha min ziahsak rawh rawn ti a ni ber mai a. A ṭha viau maw ka ti a, chu chu ka ngaihtuah. A sawi dan chuanin khatia Lalpa an biak lai tak khan an chhungkaw kim, an fate phai la lawh pawh an lo haw kim laiin kan ti dawn a tih kan theih mai thei dawn lo a ti a. Nakinah kha khan en fo ang a, an fa pakhat kha eh lo khere deuh pawh ni selain khami mi tan hmuh khan tir an chhungkaw tawngtai lai kha an ngaihtuah ang a, Pathianin thu a sawi ang tih kan ring tlat a ni a ti a, a dik hle mai. Chuvangin Vawinia hian chhungkaw hmel lanna ber chu eng nge? Kristian chhungkaw lem hi ziak tawngtai lem tia kan ziak ang an ti dik hle in ka hria. Pathian kan pawl lai lem, kan be lai lem hi Kristian chhungkaw lai lem fiahna tak chu a ni. Chuvang chuanin Vawinia hian heta sa eh Genesis ziakah khan kan hmuh kha, kan chhiar kha, Jakoban Ho keimahnia hnam dang Pathian hi dah bo daih ila, Bethel ai chho ang u. Hmana kan pawl thin Lalpa hnenah khan mai cham siam ilain a chhungkua te khan tia pawh khawm a, an chhungkua hnam dang Pathian te kha dah bo daih a ni. Bethel Pathian tan khan mai cham an siam ang le. Leviticus-ah khan hmaichama menu ka rin tur a ni tur rei lo tiang khan kan chhungkaw hmaicham nei ringtu chhungkua te insum sawn atanga mi thianghlim te tawngtaina vel hmuhin tui val a khu chho vut vut tuk leh zan a khu chho ah hian kan chhungkaw insum zawn hi a khu ve miah lo palh a ni. Hmaicham nei hi tuan duh ila, Nu leh pa ten sawm an ila, tukte leh tuktin leh zantin in van lamah khian Pathian pawl a nei thu, Saina Pathian a pui la chhum, he kan chhungkaw leh van in zawmna hi lo chat tawh mahselangin nu leh pa tin kha khai ti nung thar neiin nitin Lalpa pawl turin buatsaih ang u, Lalpan kan zah tan a thu malsawm rawh se. Amen.